YouTube atang ati thelo sungin Chrome atang ti kan lo tuma hei hian hun po du viawa chuan asira record lo lang hi chu in mishia thiam na kan nge ne J Dynasty hi episode 6 atangin indu zok awang khan episode 2 chang khang kan lo ti inon shibuk don ya kan chen main bible lo chiar phutang u rombunga changkhat chu wangin rinna wanga thiam changa umin kanlelpa iswa krista wangin pathian nen inremin iomang u athupuya luchan donila king unsek upa chuan soi haunan lo nei meka upa pakhat chuan tu na lingziu sek an che that lo thu asoya baka an moran hlau to boka an laka hlauna kan nei angai lo ti in asoya keng song kal thi shi chiang hlenin alanga ziafa master chuan alo ti ve boka master dang pakhat chuan one full lungpui hlu hi tlang kong sanga oma mi pa ngai chu ta chuan an thiang alo tia abulami chuan chu kumzariat kalta khan linziu sek omna mun ania antluto na chungin mun chula hlau omrenga apia mi chuan chula chang chuan engwang nge kan omreng lawang dual chu kan chakjok theina tura ruam man ania chu khingun sektan chuan ruam man na lian zok ani boka tin na soivea midang pakhat chuan isoi dike mi felte hum him ero chu kan ti tur ania kalthian malak meka wangin fengziang veli le tiangin temple tenen thok hawila an zirtir te min pui turin kan ngen du ani atia master pakhat khan engpo thlengse ke ni tan chuan hunrem chang ania ziafan master khan reng pasar te hi dual kan mangchiang emtin alo zota pakhat zok chuan semi final a disciple te chu wan fu an sian cave spy out turin kan ngen don ani neidul chu kan seklung phum anianga ruam han lo om tur atan an zirtir angaya chu chaw ani chuan kan suyang khan kan tiang ati chuan midang haupon an lo rem titlanga Ziafan chuan azong te chu tlan kwal lo turin ashila mi pakhat chuan Ziafan ziaw huinen in hnai viau mala duel la hian ran vulnen in kel hi achalaw ati saka mi chi pakhat chuan chu soila iti sangai to lo na mun i thleng to tin em ni tin azota pakhat chuan zonanga mel deuh hian wen idammo wen achian chuan tesa zo chang khan darin hel lo ngai to chea ati chu darin chuan akhawata wen angai lo thuina changa mechela chang chuan chuti ani chuan wen ingai lo mo ti in azota angai lo thuin achang lia mechia chu anui dar hloma a so enru long so pika disciple te chu heta an om lang so pik hian disciple ane tam hle me antia chuta ziafan omna chu lo pandingin Tian min sharing MT in alo zota wen chuan chibai senior unaw pakhi reng pasar duala itel le don ania tun chuma hian hinai change yang ti iring tlat nin kasia khi chuan ani lom wen dual masalama zawlaka gatlom kha za thlak hlea ma se kum somruk chung training kane nuwa duala nina chang turin ka impe to tin achanga wen chuan chu ninge yang ka thiam lo wang chawnia ke ai midang an chazoka senior unaw pakhi ifim khurangai ti in Australia khi chuan helai hian ingai san ma om hemi hi mu ka du tak zedenia tin wen chu shila wen chuan hunrem chang om vele mu dur thuina changa ling air zawzu pi ka changa u naw nu te karonin melsia ti rangse ho u ikalang u antia ankala Ziafan chuan zing u tun ma ai ni chazokin kasia hei ala rei lau te lul nen tin afaka zing u chuan nangpo tia changin iawra chu chakto hle me tin Australia Ziafan chuan ken siam thanan chau kalau kala zing u chuan in tin hnuai ma che nangma nen in nel ka duwa thingtlang khan dai mang lavin hei hi khingun sek zirtir te angin kan ti anga chuan kan du thu sam chu kan ti hlotlingang tia soin sin alawin thlaka mi pakhat hian zong te ziafan khoilai kha lo umin khoilai changa lo ka nge le tin arel ru akoma tlan kwal to su tin ashilpa reng boka midang supalin ngaidam adila
chuta zong te ziaw hui chuan ziaw fan dar apan ding hala ziaw fan chuan ziaw hui khongei lo om tin azota mi pakhat khan tunge mon ni le atirel ruwa he zong te tan chuan nei tu ini ti alanga ziaw fan chuan imhmel shat tir na lo nein ke hi da zut lang chi pa zirtir kania zang ziaw fan kani ti in ala shila mi pakhat chuan zong te khoi avatum chu alo ngai na te chiam lo ziaw fan chuan lo khap dain mi pakhat chuan he zong te hian thinrim na thalo tak ania ka mel tha a ka hmai ti situr chuan ka phal lo a soi chhun zom zela he zong te hian mit pathum ania tun hmai mit pathum ne zong te hi an tam lawa engtin nge mu thei bik ti in azota ziaw fan chuan enge mit pathum ne zong te chu tin azot lea ramsa tharau lampang wang tak ania tuna chuan amit pathum na lain hong lova zong ram sadang ang bokin ma se mit pathum na honmel chuan sin alo in thlaka dual imbe na tura chuan an lo kim le thap to a mi pakhat chuan ti chin na hian ti thanna siama chuan muang hian hlo chamna siam boka he thu hi naupang te champuinan zirtira kan nei thina ti in asuya mi pakhat bok chuan zong te min lo ente chung ko hla tak tak kan ni thea local lai mit pathum na kha min lo mu tir te atia tun ma in dual som ni lai an lo nei to a king un pol zirtir thar te in nia e ka lo la in mel shat tir lo che ka ming chu jing su su ania feng hui pi ka zir lai ka nia e kalau soi zau lo kang zirlai kalau ti ve zia kha zirlai tur o kan lo le dik lo pal ani em kanu chuan zeng ing jiang ti ming hi min wa adua ma se ka pa ti chuan lekha chiar hi an ngai na em ema su wang chuan su su ti in min wa zia fan chuan zeng ing jiang su su ti hi a thazo kem ti in ain ngai to vung vunga su su chuan a thazo ti in alo chang wata tuna chuan mi ka tuna piang in ka shilfia vek angaya kanun chunga nui ti tam ber tu alo ni ta a